Awle, ka video te min lo thlir sak tu zawng zawng te hnenah lawmthu ka rawn sawi a. Ka channel min la subscribe lo te tan min subscribe na ka rawn ngen a. Tin, like leh comment te min lo pek sak ve zel turin ka rawn sawmin ka rawn ngen cheu a ni e. Awle hei kan awmna hi Arunachal Pradesh West Siang District Anlo a ni a, helai hian nikum 2024 khan kan chhuk thla ve a, tichuan two wheeler kha kan mamawh khawp mai a, vei vah nan lei kan tum a, keimahni hmingin lei kan tum a, tichuan an phal kan document a ram mi leh sa emaw min tih vang khan. Min han pek mai khan tum amarawh chu document an han check kha state helai Arunachal state pawn mi leh sa kan ni tih an hriat avang khan min pe thei lo leh ta a. Tichuan kawng dang kan dap a, helaia kan thiante an document helai mi leh sa ni te kan dil a, tichuan an hmingin kan la ta a. Umm keimahni hming chuan kan la thei lo a nih chu state pawn Arunachal mi leh sa kan ni lo a state pawn kan nih vangin foreigner pawh kan nih chuang lo foreigner an ti chuang lo a state pawn mi hrim hrim kha an duh an pe thei lo a nih chu registration an ti sak thei lo Mizoram ah hian ang eng eng kalpui ka hre lo va hei Arunachal chu an lo strict khawp mai a helai bikah kan awmna bikah chuan anmahni state. a mi ni lo kha an hmingin an register sak thei lo va, an pe thei lo a nih chu. Mizoram hian kan ti ve em ka hre lo va, Mizoram state pawn mi leh sa te hian Mizoram chhungah hian anmahni hmingin lirthei registration an ti thei em tih kha ka hre lo va, a hria te chuan comment lamah te duh leh rawn sawi ta ula tha awm e helaiah. Eng emaw hna avang leh thil tul avangin ah viewers te pawh in la awm ve thut mai thei a chung hunah chuan in lo hriat lawk na atan in lo inbuatsaih lawk thiam nan tiin hei video tawi te kan rawn siam a ni a agent a ka kal lai servicing ka va tih tir lai a ni a tichuan down payment a kan lak a nia down payment ah pawh khan keimahni bank atangin an cut lo va. Khami an document kan hman sak a te account kha hman vek a ngai a, anmahni kan hman sak a te account ah khan thla tin chumi kan down payment kan rulh tura chu kan va thun a, tichuan chumi te chuan ah khami kan hman a te account kha atang khan an lo cut ve leh mai thin a ni tih kha helama la rawn awm ve thut thei te in nih hlawm a rinawm a chuvang chuanin kan rawn share cheu a tangkai pui te in lo awm takin tiin ka rawn share cheu a ni e khati zawng kha a ni.